ole ton chuma chuan thurukin thupra phlak tak Colorado khomi puite thong em tu case I han ngai thale don tiang a chanchin kan soi to Richard Eagle ba te hi kumsomli pariat mi real estate agent na thok ani a heng real estate agent te hi kan she thiam dan tur chuan midang ti in le thil dang le chungchanga shal le zorpui tura sarkar atanga license nei thlap ni in sum don alian tham tak po ani ome ti chuan Richard ate chungkwa chu Littleton Colorado an chenga nopui thatak mai Wendy Eagle batinein ani hi school principal na thoklai ani a tin anna chuan atui nuam ti ema ma se Wendy tan ero Richard chu apasal pani na ni thungin mi padang laka fapa kum somni mi Harrisona anti chu anei to boka chutiang chuan Richard ale a fashion Harrisona te po chu anin kom ngin Richard po hian a in sang lo bok nen an pa fa in kar chu a thaviau ni in mi te chuan an thachin ani he mai ba ka Richard chu pazwan zang le harwang tak ni in a tu ti tan mai po chuan anel om ba ka mi te po chuan an za hlom hle a chu lo renga midang te ta na in pumpek mi tak ni in khotlanga po a thei to kin a in mangriawa chu mai ba ka Christian thatak ni in cholni tina biakina kalte chu ati dan than tak ani ba ka Richard mi zia hi anel om shim boka chu mai ni laven midang te ta na nok sak le nin om mai ani chu a hlau thinin midang te tran puina konga chuan sum le pai tam tak aseng na sa thei hle a tin ani tin na po atuin a tho pui dang song te ai chuan atluang bik emo ti mai thei tur hian athil zor te po chu mi te chuan an le sak do bik hle nge ani ti chuan kar tluana rim taka na a tho hnuwa anu pui Wendy ne na inti thoveng tura kar toplama Bahamasa hunman ti chu nuama ti thei ema chuti rwal chuan a thian ti tan po mi hlu tak ni in a thian hlui te po abi pe thin hle a thian ho in til himna ni pa foma barbecue party an ne na te chuan a hoi hut tu bera atang si a amai ro chu mi te chuan mi thale ril rutlong tak angin shema se mi te shat ve a hlo em thuruk ten om tak mai richa ta chuan alo nei reng si Juni somni pasari kumsang ni som pali tlai lamdar thumbor vel ani a Wendy chu anha thona hmuna tang chuan anin lampanin akar chuan ain khal hole ta a ti chuan in a thlen vele ati dan thin angin a pasal richa ta chu a han kawa ma se ni dang anglo takin Wendy ko na chu richa ta chuan a chang lo tlat mai chuta Wendy chuan a cha bi le a bek ta chu da filin bungra da thatna richa ta po ina ana thona lama tanga file poimo tak tak te ada na hmun lam chu pan le in chuta chuan Richard ta chu na thoki ni danga po a om fo thina te chuan in hnuai pan na kailo na chukpa in Wendy chuan bungroda na rom kong khar chete lo in hong a hmu chuan a pasal Richard ta chu a hma ai ring jok ma in a au zui le ngala amai ro chu Wendy in kong ka lo in hong ava bi nei chuan arin lo le be sei lo lam tak thil a hmu tatlat mai chuta chuan a pasal chu chhuata nona nei to lo ti hria taka lo le tirang le a ngonga kong shen manga re nge ni ti cheng tak mai lo mu chu a hmu ta phut maya chu vele Wendy chu a thil hmu chuan a thong ani ti hria takin ring taka awin a pasal kyang a chuan a tlan phei ta wata a mai ro chu Richard ta chu soi har tumin ko wak ma se chang tu reng om to si lo chumi hnu chuan ti thei anei lo ani ti in sha in film taka ai ngei tu har hnuwa polama chuan chuak le in chuta chuan anma ni chan pui tu turin 911 emergency chu a call ta a ma se hlona awangin Wendy tha chu na sataka la khurin operator te ne na anin biak lai po chuan a phone po a hom tha thei to me olawa a chong te po abalha nuai ani ber ti chuan operator ne na chuan a pasal a thi thu le tha ani nge arin thu te shilmol mol pa chuan in sum zolavin atap chuak hial maya chuta operator po chuan Wendy chu inti pachang sham tur le anma ni chan pui tu tur police se anron tir ngal tur thu te shilin anlo thlen ma chu phone da lo tur chuan ati ta bok ani heti lai mekin Wendy thom chu an then om me cheng Ludi Johnson ni po in lo sha in thil thleng sha tum chuan Wendy omna lam chu aron pan ve wata awa thlen chuan Wendy chu kailona lo thu in alung chetak zet ani ti Ludi chuan a sha thiam maya ti chuan chin chang engma shri lo ma se Ludi chu Wendy bula chuan wa thu in
a thei ang chuan a thlamwan ngal molmola hemi hnu hian Littleton police depot chuan Wendy ti chena chu ron thlengin Wendy le Ludi chu an la sang le ta a heti lai hian Wendy chuan thil thlen dan chu a hrethiam lo hle ani ti le a hmelen dana chuan a boy hle ani ti pu a hria thei nge a chuti rwal chuan a pasal chunga hetiang ang thilrap thlak tak mai ti du tur khopa ama hotu anei om a hriat lo zia te soin a pasal chu tu thange niang ti te chu abula local piang hena chuan alo zo zela mase atu te ma chuan Wendy zona chu an chang thei se lo ti chuan richa ta rap thlak taka a thina chuan Littleton khomi pui te chu a ngong chuak ne in tunge twal that tu ti hria chu an chak hlum hle a chu mai ba ka Wendy te nu fa an tor pui zia le richa ta anui zia lan tirnan an chen amami te ho chuan richa ta ti in kota pangpar ti lo da in Littleton Black Street a chengda chuan richa ta chu an uitak zeta ti chuan detective James Kettle le police chu richa ta rang omna bungroda thatna in hnoi lama chukin chuta chuan richa ta ngonga kongshen manga rek tak maya lo in sui an hmu ba ka furniture le carpet a thisen omte po chu an hmu ta nuala chu vele police chuan nu chuina atana poimo tur ang zong zong te chu ala khom nga zong zong in angle sang sang atang chuan tual thana hmun chu thla an la vek boka alan dan chuan richa ta hian anuna channan ama be tu chu a be let ve nge ani ti chu chiang takin a hria thei nge ani hengba ka hian forensic expert te po lo thlengin tual thana hmuna thisen te chu tu thisen nge ti hria tum chuan an la vek boka chumi hnu chuan arang thei ang bera tual that tu chui chwa wata shemna pek ani theinan police chuan thei tu pan chwa ngala ti chuan a hmasa bera richa ta thina chuan anupui Wendy chu rin hlel phot ni in hi a chan chu kopui nei lai reng reng tha an ni hian police na an rin hlel masak ber thin chu an kopui te ani tlang puya chutiang chuan detective James chuan Wendy chu arem chandan anga zona zot ngalin heta hian Wendy chuan a pasal thadu tur om ang tu ma hriat lo tho chu a soita a chu mai ba ka a pasal chu midang ta na nok sak zonga om ngai lo tho le melma ani om a hriat lo tho te soin hetia zona zo ani lai hian a thil tonin a thon ema wang khan alapa ngai lo hle boka ma se detective James zon anga piang chu thatakin a chang zel thong ani hemin no hian police chuan richa ta ti chen om nai vai zong zong chu amalte te bel chiang in zona an zot le thewa ma se an vai maya chuan police chuan richa ta thina a rin hlel tur om an shelo thong chu mai ni lavin police thlenma a lo om to Ludi Johnson ni chu zona zole ani boka ma se ani po chuan Wendy chap thom le au thom chu an kota aum laia hria thole thil thleng a hria do awanga Wendy ti in lam apan thu chu a soitaringota hei wang hian police chuan richa ta thina chuan rin hlel tur an shelavin angaina an shelo tak zet ani ber amai ro chu richa ta mobile phone le email te manga ingemo hria tur aum ngei ringin endikna an nei le ta a chuta chuan police sa poina mak an ti em tur thil an hmutatlat mai chuta an thil hmu chhuat thara chuan richa ta chuan ami pat puite message a abiak na tam tak alo om reng maya chu mai lani lo message a chuan thil pa ngai lo le mi pa le mi pa inkara thil thleng tur oma moi lo khop thil ten om tak tak te chu an hmu bel ta zel maya hete tang che a hian richa ta khan ami pat pui a kop thina ni ti an cheta a ti chuan he thil hian police chu a chong em a hetia richa tan a an pui a kop thin hi anu pui Wendy hian hre chuakin a that zui ta mai em niang ti ngai dan te chu alo piang ta hial boka chutiang ani ta ka chuan police chuan uluk tak le mai engma omlo turin richa ta rong taka tha ani chungchanga amo phurtu zon chwa ngei tum chuan an beita char char ani ber hengba ka hian richa ta khisa chuan an theina song song an seng sa in thuruk in thup dang te po a om ngei an la ring hle bok ani ti chuan an no chui do sa te po chu en non le vekin richa ta no poi Wendy chungchang an chui zel na chuan me che fing le zom tak mai ani ti le azirlai ti tan po a nel omne principal ni na chel zo tak mai ani ti hriat ani a chumi a chian na po chu Wendy hi school a principal kum som panga ani to na hian
na a tui zia le an piak zia atilang chiang mai ome chu mai ba ka khotlang thatna tur le hmason na tura a thiam na le theina te a hmang na sa ina tho hlok le a hei wang hian ama hretu apiang te chuan Wendy felzia chu ha hi pin an soifawa ma se apasal thina phena hian engthil nge in phum ro ti an hria du awangin detective James chuan Wendy chu thuzo fia turin office lama a kole ta a heta hian khamini Juni somni pali kumsa ni som pali Richard athinia thil thleng te kha abula changa zole vek ani ba ka zona chan lai hian Wendy hui her le chechia zong zong chu uluk taka endik vek ani boka chuta Wendy chuan nilenga anha thona hmun lama awm thole aban vele anin lampana a motora ain khal ho thu chu soile in chumi hnuwa in a thlen vele a ati dan chin pa ngai ang thowa a pasal a ko thu te a soida a ma se a ma a soitong khan a pasalin a ko na a chan lo wanga a pasal na tho thin na in hnoya bungroda thatna akal chu a pasal ruang a mu thu kha a soile ta ani ma se hemi hnu hian detective James anen chuan in kom chho zelin detective chuan Richard an aruka a an pui a kop thin thu a soida ka chuan Wendy chuan a ring thelo mai ni lovin a pasal chu alaka arin om thole an no pa anin hmangai ziate a soina sa hle a chu mai ba ka a an pui kop do tur khopa chian launa ani lo thu te soipa chuan arel runa chu a tap zui ta hom homa chu ti rwal chuan thu nei tu te na a pasal an pui kop ching ani thu an sei chuan Wendy chu ati thin rimin thil thleng chu a hre thiam lo hle a ti chuan police chuan Wendy thil sei chu adik ngeim ti fin fia torin ana thona skula chuan an vakal le ngala ma se CCTV footage alanda na changle an hnu chhuina atanga alanda na Wendy chuan thudik tak asoinia alanta ka wangin Richard thina chuan rin hnel zinga ta an paita a ma se police chuan arukin Wendy chetla chu le en thla chhun zom zel thovin nu chhuina po anla nei reng thunga chu mai ba ka police te chuan Richard thina chuan thuruk tam tak ain phum ronge ya rin na chu la nei lian tul tulin Richard fashion Harrison Eagle bata kumsom ni pakhat me chu thuzo fia tura ti ani vele ta a ani hi college kalai le part time ma bara thok thini in anu le pati ang boka rwal pol thiam tak mai ani nge a ti chuan detective James chuan Richard le Harrison in kara indu na chu a ria safi ka wangin Richard thi chan chu afa pali angai zong ni bok Harrison chuan a shil thei nge ring hle ani ti chuan zo na zo ani lai hian Harrison chu azam hle maya chuti rwalin zo na te chu thataka chang thungin a pason ne na anin kar chu a pom vek thu te po asoya heiba ka hian komhni liam ta dei to atang khan a pason Richard ne na anin ngai zon to thu asoi boka ma se anin kar chu tun hnai de ume tang khan chele in hei hi achan po ama ni lo Richard an mi padang biak anga em wang ni in asoya chu mai ni lovin he thil asoi lai hian Harrison na mela chuan thinrim na le lungai na chu langchhuak hialin Richard ne na anin kar chu thalo ma se a tha lo thu asoi na sa hle a tin anin kar chu ria chwa an hlo zia thu le anu laka po an thup char char thu asoi bok hengba ka hian detective James chuan Richard thinia awm na zo chuan bara awm thuin a chang le a hei hi police chuan fin fe in Harrison chu Richard thini khan bara om nge ni ti ama lo mutu ti atang chuan an hre ta hlawa tin Richard chuan message mangin Harrison ril ro chu ne atum thin hle ani ti te po police sen Harrison phone an endik na an mu chhuak le zela chutiang ani ta ka chuan Richard thina khan Harrison chu rin hela changa thaibo ani vele ta a ma se chui zui zel turin police chuan Harrison chu an na en thazui reng thung ani hemi no hiam Richard mobile phone atanga an chui chwa Alexa Hernandez si kumsom thum mi chu rong taka Richard tha ani chungchanga thuzo fia tura kauni vele in Alexa hian apasal hual le Richard ta moilo takmaya an bol ina an khosadun lai a phok aloni a chumi awang chuan apasal hual nen po anin chen pha hial aloni ti chuan detective James chuan Richard ali apasal hual inzom na chu tlang takin Alexa chu zotin chuta chuan apasal hual le Richard chu aruka anin ngai zon thole
Richard awanga anin chen thu te ba ka Richard a huat zia chu a soina sapyaw maya ma se anuna lak sak do tur em khopa misol ani lo thu a soi thung hei ba ka hian a pasal hual le Richard a omdun lai a hmu hnuwa khan a pasal hual nen chuan in chen ngalin nun thara nung tora aril ro asiam to thu a soi boka hemi hnu hian detective James a chuan juni somni palia awmna chu zot le in chuta chuan Alexei chuan double shift ani awanga a boy zia thole nilenga anha thona hmuna awm thu soin heta po hian police chuan Alexei thu soi chu adi nge ni ti a manager le a thopui ti atang chuan an shele theita a hete tang phei chuan police ril ru po chu a boy tak set ani ber chutiang chuan lidil tona cheng ti ang bokin Richard a thina chuan zona tam tak an ne nga hle a ma se langlo tura thuruk engma a omlo an ti ang devin July ni thum kumsang ni som poli zingdar som vela detective James chuan forensic laboratory atangin call adong tatlat mai chutarong call to chuan thil thlenna pindan chunga camera in thokro an hmu thu aron soimo maya heta tang hi chuan Richard case po a more an bok chep to ang ti chu a chiang hle o me ti chuan detective James le atin te chu arang thei ang berin camera footage en tur chuan an chhuak zui ta ngala Richard te in an ba thlen hnuwa camera an ba en chian nak chuan an tan po a en shom tur khopin Richard le mi pasang sang nuam to lai chu alo om chau maya tin he camera hi Richard dangi ani melba ka a thi lai le a that tu chetla song song po camera chuan alo la vek alo ni a chuta Richard that tu chu a fa pani na le angai zong ni na nei tu ni bok Harrison Eagle ba tangi alo ni ti po a chiang ta hle a khamini chu ni somni pali kumsa ni som pali khan Richard le Harrison a chu na sataka in havin anno a phei chuan ko thial te anin thak ba ka thisen po atu ve ve atang chuan a chuak nuala ma se atopa topa rol thar tha na na chu Richard a chuan hne lovin tlom zo ka atang ta ni in alang Harrison a chuan thutlenga kong shen chula in Richard a thok top ma chu na takin Richard a ngonga chuan kong shen chuan arek bet tlata atopa topa Richard a chu a thizui ta ani ti chuan soiboi theilawa thil thlen dan chiang taka camera in alo lak veka wang chuan July ni li kumsa ni som palia Harrison a chu Richard a thatu ani awang chuan man ani ta ngala ma se heta thilmak tak chu Wendy hian a fapa le a pasal ti inkara thil thleng zong zong a pasal le mi padang inkara thil thleng hi a sheveka ma se school election lo om le tura principal din mun a ho thei to lo a hlo awangin Richard le Harrison om dan zong zong po chu angoi bo pui mai mai alo ni a ti chuan August ni som panga kumsang ni som palia chal chan ni in Harrison a chuan a pashon nena anin kar anin to zia thole alaka tanga zalena mahun eng tak ani theina na theitop chho adu ve thin thu te asoya ma se apa chuan ati boy hne thin ema wanga zalen theilo ani thole nun thazok ani theina na Richard anuna chu alak sak tak thu asoi ta bok ani hemi hnu hian Richard a thuruk mi ten an shia chuan mak an ti in Colorado mi puite chu a ngong na satba ka anu pui Wendy po an dim hle nge a ti chuan September ninga kumsang ni som palia Harrison a chu second degree murder case order ni in kumsom ni panga chung parol po a chuak theilo tura shem anita ani